US in Denmark kan thlang zawk ani ti in Greenland Prime Minister chuan a sawi. Greenland Prime Minister chuan an Mite chuan du thlan theina an nei ani chuan US in Denmark an thlang zawk dawn ti thu a sawi. Denmark Prime Minister nena joint news conference an neina Jens Frederik Nielsen thu sawi hi US President Donald Trump an Denmark ram lak lu tumna ati tharle nuwa semi-autonomous Danish territory ayo pakhatin asoy ani. Trump chuan US chuan Russia le China laka venhimna atan Greenland chu anei tu ani angai thu asoya. Whitehouse chuan he thlirkar hi lei arota. Heti lai ro chuan he thlirkar hi thorum thona man ru atana man ani don lo thu ero asoi thung ani. Denmark hi NATO member ania. Prime Minister Mite Frederiksen chuan sipai chakna man ani chuan Transatlantic Defense Alliance ti top ani tur thu asoi lok ani. Greenland hi North America le Arctic inkara ani awangin missile bei ani chuan yearly warning system siam na tur le he biala long omte en fe na mun thatak ani dona. Trump hi en Greenland hi US ram venhimna ta na poimo hle ti asoi fo to bok. Fiana omchi lo ma se tuna hian muntina Russia le China long te chuan Greenland le ache vel hi an cover fo thina ni ti asoi. USN Pacific base a sipai za chuang chu angitin ada to a helai mun hi indo pui panhi na tangkhan USN alo enkol to ani. Denmark ne na inrem na omsan hwe hian USN Greenland a adu angzat sipai hroilu thaina thuneina anei bok. Trump chuan karmasa khan Washington a thuthar the dar tu te akom na lease agreement siam chu a thatok lo ti asoya. US chuan nei tu ni na anei angai ni NATO hian chu a hriat thiam angai ni ati. Dennis ko pui Copenhagen a news conference a Frederiksen hian he thu hi asoya. Kan thian nai ber aṭanga pumhar satak norna hrang kan ton te hi kan tan chuan adem omlo theilovani ati. Kan ma hian har satna lian ber a ti hriat tirna tamtak kan hreto a hengte hi kan tan chuan hriat tir lokna ni ro se ti in a soibok. Greenland Prime Minister chuan geopolitical crisis an ma chhun mek ti asoya ti lai hian he thlirkar din hun ero hi chu a chiang lo hle. Tuna hian United States le Denmark kan thlan angai ni chuan Denmark kan thangjok don ani ati. Thil pakhat ero mi zong tan a chiang tur ania. Greenland hian United States ta ni adu lo. US thunun na noya adu lovani. Greenland hian United States ta telve remti lo. Copenhagen News Conference hi Danish Foreign Minister Lars Løkke Rasmussen le Greenlandic counterpart Vivian Mousfelten, US Vice President J.D. Vance le Secretary of State Marco Rubio te mutura an kalmania chiah khan ani. Denmark hi NATO tangrol ram Europe ram lian te baka Canada pointun kar chung khan thlop na thu alo soi chuak to a. Tu top ero chu Denmark le Greenland chin an soi theini ti in anem nget bok. Arctic venhimna chungchang chu US ang boka an ngai ven thu soin hei hi US telin tangrol ram ten apum puya an ti thei angai ni ti thu asoi bok. He ti rol hian thu nei na te ramri in nga na le ramri ti chiat thei lo na te po von tlat an phutani. Zitomni khan President Trump an Venezuela laka sipai chakna manga an President Nicolas Maduro an man nuwa heram halam hun chungchanga hian ngai to na thar aneya. Trump hian amain he thlirkar hi kumsang ni som pakua khan le tumin ma alo la to a. He thu hian President ani Trump sakberna khan Greenland hi hral thei ani lo thu hril alo ni to nge. Tunaya Greenland ram leilung ho sakna at minerals uranium le iron te point ngai vin a lo chho hlea. Heng minerals te hi Boruak in thak danglam chho zela vurte atuiralin mu awl sam chho zela. Scientists chuan oil le gas reserve tam tak mu chhuabil ani theibok ti in leilung ho sakna chungchanga an ngai dan an soini. Heti mekla hin Iran rama sarkar daudal na konga Nawrh Huaihawttu pui thlak na po alakal meka
Mizo tam tak thi to ma se tuna hian Nawrh Huaihawttu te an man te chu thi tura hremna pawh an pe chhun zam zela heti chung hian irana chuan Nawrh chu an la chhun zam zel ani report a alan danin iran khopui bula karas khuwa Nawrh Huaihawttu kumsom ni parukmi irfan sultani chu thi tura hremna pek ani thu atarlanga an chung zinga mi pakhat chuan BBC Persian hena sultani hi tholeni kanman ani thu asoya hemini hian iran rama Nawrhna Huaihawtta Boruak asan ber hun lai ani achung te soidan chuan ni chung chawin ko chuan thi turin hremna apea chumai baka he hremna thu an pek thu hi January ni sompali inrin ni khan hriatir kan ni anti achung te chuan internet zongjong blackout ani nuwa an fapa chu an biak chunjom thailo thu te hriatir na ma saw mi elwati lum ani thei thu te chu an ngai to na sa le ti an soibok Iran judicial system hian boina achu apiangin Nawrh Huaihawttu te zingami an man te chu ti hlum record an nei zi ani kumsang ni somni pania Nawrh Huaihawt meichia te nun zalen na movement tia hriat apo khan sarkar chun mi som ai claim lo chu an ti hlum nge nia hriat ani Iran Intelligence Force chun ramri biala Starlink satellite internet kit consignment lian tak an man ti an soya hi Iran ram chunga espionage le sabotage operation nei na turata na ruam man ni nan soi BBC Persian chuan Iran mi then khatte chuan Elon Musk Starlink satellite internet service an mang ti an thchuaka ma se thu nei tu te chuan jamming mangin signal ti boyan tum ani Iran rama hian he device man hi dan kal ania state media telegram channelin January ni som pathuma atarlan danin he bungro hi Iran rama dan lovin an then omram aṭanga laklu ani anti report alan dana chuan hemitruma bungroman zinga hian long range receiver 100 BTS signal booster somnga 5G modem 743 le next generation mobile phone 799 te atil ti an soi report nena inzom video chuan electronic man ruwa box hrang a oma then kata chuan Starlink brand vu ani hi Iran rama Starlink device lak sak report masaber ani